Kaming chu heli ania ka hmelma huat berin ka thiang hlimna min lak sakani ma se chu mi thlendan kim chang chu tuna hian ka soidon ani chu min lak sak tu chu liam ania liam nen hian kumnga ka ni tonga in kheto kan nia anu le kanu hi an na tho nain an avangin thian thatak an nia kanu le anu anin mu fo thuna wang chuan liam nen hian kanin kom ve to fo boka ma se liam hi ka kom ngai wak lawa achan chu angalin har maya kanelo humphimani ka tois khala piang hi min chu so thina achang le ka samte pota achang le ka thil te ro thul anu bula hian dotin min he ka ching boxia min ti boy ne maya kan lo len zang tu po hian angai tuang zera anu le kanu chu anin thian het boxia ama ro chu kanin ngai do ni ti an khre tak nu chuan company chu min tir ngai wak tadawa kan school kalna in angma se kan class point ang tadawa chuti lai min hu piang hian min ti boy hi atum rang thawa country na te hian ka thil ei tur lak sa te hi ala a evek zer ngata ti chuan phu balak dan tur zong in ka thian tu te mo puina mang chuan liam chu ka ti boy ve thei tran ta aloka ga te chuan thil bol hole nok te chu ka da saka ache chelai ka mu chuan kan izat ve tran ta ni ama ro chu ka bula chuan iti thkhop mai ma sin ve ngang se hatita kan te lai hun chung zong le ka tle ngol chho thlengin ka ho maya kanin ngei ani ti chuan tum kha chu paute nam hun pakhata kan kala kumtin kan skula mi ho so deuh ho chuan paute bo se thina chu kan kal na hun chu ni chuta chuan henry ka star maya kal ve don ti ka khre da wangin ka do thu khil na hun rem changa la ka tum ta ni ti chuan moi takin chein chu huna chuan nuam takin kan lama ma se mak tak main liam chuan pa ngai deuh hian hei heli local ve ne mo kon tia pa ngai taka min piak voi khatna ni ka ringa makati khop maya chumin hu deuh chuan choka lama tuin turin ka kala ma se chulai huna chuan henry ka star deuh khan me chedang lo tom pui ni ti chu ka muta tlat maya min thong le maya yang takin me tuinan ka kal son le tawata kan hnung lama chuan liam chuan min lo zui ni ti ka khathaya min nui la don nia ngain engei du tin ka bia ani chuan ilung ngai ti ka khia e thaim ti khaturun ka lo zui chen hi tia ke chuan makatia hetiang mi je pungai silova ti in makati thu ka se ani chuan hetianga ka om chan chu ka du wang chen nia ti tamaya henry khan nang nirawin me chedang athang kha a hle nei ati zuya min nui vel don mo ka ti lain ka kan lo de win thila thleng ka thut maya min ngai sak le min khathiam ang chuan oma helai tong hen chuak ang miang atia e chuan ni e tin chua chu ka du ta a chan chu chua bal vat kha ka du zo ka ngani ti chuan chuakin anin lama min khroi phaya anu chu zin lai ni wangin tu manum lova ti chuan chu tia kanom dum ta ka chuan ka du tak reu hen ka khata ti chuan in po thuk zelin chumi zan la chuan ka thiang thimna chu ka phalgai tak ngot maya a chan po ke emotion em wang ani nge yang chu thil thang chu ka du dan po ni che ro ti chu hunagal le zel nu hian a chiang le zel maya heteng hi in lo to ve to po ni mai theya thil thang ve thei tak mai ne ya eng po ni se eng mo ti zong taka film khurna ni no man nge ka be se ni in zawai chunga lawmthu ka se